Sabina hi mi a ang mai na khosa a boi thlak em maya ti chuanin an uma an man beta chutiang a boi pui chungai threina chuan doctor kal an hena hin an foya doctor kal hian zaidam takin damdoi ka pedon lo chia ka chiu don bok lo chia ama ko chu I hun kal to chan chin soi du na da thain ka khria ti in thiam takin a han be ver ani doctor kal hian nupui ema neya anupui hian fa pai mek boka anupui te hi chung ko hosa takan ni wangin an kho sakpo aziam viawani thian te u mai mai pa poisa lo theina win zo game hi in lo threto ngai em he application chunga hian games khel tur za chuang oma ithiam lo ni point all something ti hian ti don nia download la team mani atia ilu tanga chuta chuan I game thiam zong le ngai na zonga ilu tanga midang pathumin khel pui tur chena lo ngak rang che ti chuan in khel hawanga I chak chuan I wallet a India rupee dik takron lutang chu chu I du dan dan ni phang thei don ani I du le la chuanga I du le khol thei bok aul sam lutuk heng games lar zual karom cricket pool ti vel te pheisu I ne song tang keima ang boka poisa lo nana I man ve du chuan download theina tu description a hian link ka ta pin post a hian ka ta boke han khel ho tak tak an umiang ti chuanin doctor kal chuan Sabina chu aboi pui zela chuta chuan doctor kal chuan a khiat chuatak chu Sabina hi ani na taka chuan mi fing le mi thiam tak tu ania he anat na nei hi handam sarang chuan doctor azir theidon ani ti a khathaya ti chuanin tum kha chu Sabina chuan atet lai chanchin a khil ta ni atet lai hian apa hian kuta thlak thina anungai hian a hlapin a beng thina chu tianga ti wang chuan tuna natna hi alo nei chho pha ta agil lama chian lo na neya tiang hian boi thlak takin a khosa tha thina ni ti chu doctor kal chuan a khat chuak thei ta bokani ola chu tiang chuan anat na thlen tu te han khret tak nu chuan a thei to pin en kol chowa ti chuan kumni lai chu anin en kol ta kumni agal nu chuan doctor kal hian doctor ford hena avakala chu eya an thu thap lai chuan an ti ti vela tang chuan doctor kal chuan Sabina chu a en kol dam chho to ni ti chu kan kha thei ta bokani a en kol dam to me pon revin tuna hian doctor kal hian atam puina in Sabina chuan psychoanalysis a zirme kani ti ten a han soya kan soi tuang khan Sabina hi anatna adamani chuan ama hi mithiam tak le fing tak ani in kal hian ring tlatani chu main revin doctor Floyd chu doctor kal chuan Sabina en kol theina tuwa tampui tu poimo tak mai ani ti khria Sabina lanna angchi en kol dan to hi doctor Floyd hian tun ma tangin ro mu chuak to ama ga chu athil mu chu chu khovel na pompui rowa achan chu tiang anga en kol chu khan na tuak tu tan khan ri sa sanga anun na hial an chan theini akal sol pal chuan tini wangin a en kol dan me tho ta mu chu an pompui ro ni ama ga chu doctor kal hian doctor Floyd ta method mu chu hi amanga ti chuan Sabina hian adam pui ta tlat maya chumini wang chuan doctor Floyd hian doctor kal po hi anel pha in ampania anin kar po athat pha khup mai ti chuan doctor kal le Sabina hi akha tokin anin mufowa doctor kal hian achan chin ti chu doctor Floyd hena chuan a khila adam to thu chu a khila ni ti te an khila Sabina hi alom ve hleya tin azirlai psychoanalysis azirna chungchanga po doctor kal hina puina sa chunga wangta po chuan lom thu a soini tum kha chu doctor Floyd chuan doctor kal hena chuan mi pakhat auto ti hi alo tira auto chu doctor ve tho ania psychoanalysis doctor ni nge ya ma se anatna pakhat chu meichia a addicted meni chu engwang lo thleng nge kan ti chuan a patient te adam lo te ram chang ala in alo mut pui fo meya chu a thuaka ani lo zonga thokin meichia mamo na kha ama om lat meya chu doctor kal hian lo en kola lo tidam turin alo tir hi lo nia an han ti vel na tong chuan auto chuan idam lo en kol te house at nan to ka anuna buena na stak mai an to hian malam pan thei tuwa chakna pek dan chu han mut pui da mi pat me chen na ma andu to kan pek chuan lung oina pe in malam pan tukin kan pui thei zo kani chu nang pon khiala I mang tang kai via wang ti in a khil ngeng hiya doctor kal chuan chu ngai dan chu thalo ti hle maya ti chuan kan soi tong khan doctor kal le Sabina hi anin mu fo maya
tun tum chu Sabina hian Dr. Karl hi agel ko khilin adu thu te soya anin fop nge ngia mase kan soi to angin Dr. Karl hin pui nei lai ni wangin ma ala zui vak ngam lo ni chung thilvel chu auto chon lo khrein auto chuan idam lo en kol lai nia chu wang chuan adu angin ti sak tu ani he adu na chehi ram chang ala in nang chuan in lei chin na siam puira ti chuan amalam hun zera tampo adam chen theina tu na pui thei zo kang ti in a khira ma se chu tho chu Dr. Karl chuan a pom lem lo tum kha chu Dr. Karl chuan auto chu ahu ma han tlo do na ma se alo tlan bo te maya atlan bo mai pon levin le kha nu chia chu le kha chuan idam lo en kol chung chang ka soi chika khriala ti puitling nge yang che ti le kha lo in zia ka chuta Dr. Karl chu in ngai to vung vung in Sabina ina chuan rang takin avakal taringot mai Sabina ina vatlen chuan a in sum zo to big lova ti chuan Sabina nen chuan an che sual tange nge ni ti chuan chu tianga anom dun chho tak fo hnu chuan Sabina chu aladam chiang tak tak lo ni ti Karl chuan a kha chawa a chan chu an han om dun tam chho chuan ami zia kha chianga chu main revin Sabina hian atet laya apaina amonga ahlap sak thinang khan min hlap ro ti in angen ta thina chu thil chu Karl chuan han khet chuan anat na kha aladam lo to pani ti hre chung thil zong zong chu Dr. Freud tan hena chuan a khil le ta ni ama ko chu Dr. Freud tan hena khil lo ro chu Sabina nen hian in lei chin an siam ani ti hi a soi dang du lem lova Dr. Freud chuan Dr. Karl hena chuan in khomi te soi danin nang hian idam lo te tuemo in lei chin nei ro siam pui tin thu thang tlat maya hei hi thu dika niam tin an soya ama ko chu Dr. Karl chuan chu thu chu zepa thu thang mai mai ni chu tiang eng ma lo ti in ala zep tang tang ani chung thila sen nu chuan Dr. Karl chuan Sabina chu muto lo tu le anin lei chin chu ti top tha ni na khia ti chuan an in avakala atop na nan che sual le ya chumi zo chuan Dr. Karl chuan thodi ka khil ta ni kanin ka ga hian bo ro ka om chowa mi tan an khriat chuan kan pani tan hian thalo ve ve chu wang chuan he thil kan ti to pangai ni ti in a then ta chu thu Sabina nan khriat chuan a tuak thiam lo le mai tun ma anat na chuak ang che khana pa ngai ro na a ron chuak le a che buai le a ga ka atal le ta chiam chiam maya chu thu thang chu ka la nu pui ema po chuan alo khe ve ni in ama ro chen tin tin mo ain soi film thei kha mani atu ka chuan Sabina chu Dr. Freud office ron kalin kanu point kan in ka chung chang mi nan soi kha khia chu wang chuan kan pan hi hian in kan che buai tan nei ti in buai takin Dr. Karl an hena chuan a ron oma ma se Dr. Karl chuan thatakin lo dong sunga kan pan hi hian in muto tu kan ni lo chu wang chuan kadam lo poi ni to lova ke po hian ken kol to lo chenga nangma in control thai da ni thiam to a chu wang chuan malam hun nong po pan tu mang che ti in a khila chu vele Sabina chu Dr. Karl office rang chun chuakin chu ta rang chuan anin hutangai do ni ama ko chu Sabina hian zolai nei ani wangin a zolai zolkonga trampui tu tu amomoni ti Dr. Karl hina khia chuta trampui tu chuan Dr. Freud kha lekha vathona ama ko chu Dr. Freud chuan Dr. Karl hian kalaka hian je pa nei ni ti in rin hlel na neya in pani hian in lei chin na nge tak in lo siam ani ro mo ti in lekha thon le te ya ama ko chu Dr. Karl chuan in lei chin na lo siam pui ro chu a je plata ma se Dr. Freud hian Sabina hena chuan thiam takin han zota Sabina chuan engkim a soi ta vek ani chung thu zong zong chu Dr. Freud chuan Dr. Karl hena chuan a khil le ya kan hena to tam thakilo soya ama ko chu Sabina in thudik tak min khil to e ti in lekha athon le ya chuta tong chuan Dr. Karl le Dr. Freud hi anim petangai me ulova lekha point thon to ngai dawa anin ka inthianin ko mai tak na thena kha alo cheta ni hunanga matin huwa chuan Dr. Karl te omna chuan Sabina chu lo lang lol maya alan dan chuan Sabina hian Russian mi papakhat pasala neya tuna hian fa apai mek ni na langa ema chuan apasal hena chuan Sabina chu fuaya Sabina chuan Karl hena chuan a chanchin chu khira tuna hian fa ka pai mek ani ti te khira Dr. Karl chuan thutama soilo alom pui thu le thataka in enkol turin acha tabuka
Sabina chuan a be se ang thu adong lo nge ni chulai hmun atong chuang kalin ka ga chuangin mitui tla zoi zoi in ang kholam panga a hole ta ni chuan he movie hi a top ta ani